COVID-19 le aridan na vaccine ti lova tun lai khovelin anga event ron lo ber chu Taliban tele Afghanistan ram chungchang hi ani nge yang Taliban te chuan nimin cholni August ni somni le pani khan Afghanistan rama sarkar thar siam thuai an tum thu an puanga kan hriat vek angin Taliban te hian Afghanistan khopui Kabul chu har sat na tok lovin an thu hnuaya an da to a Taliban thu puang tu Zabihullah Mujahid chuan tuna hian Afghan political party hruai tu te nen in biak na an nei meka hun reilo te a sarkar thar hi puan ani ang ti asoi ani Mujahid chuan kan hruai tu te chuan political leader te an bekwal meka soiho na hun an nei meka ni sarkar thar chungchanga thupuan chual kan nei thua yang ti kan be se ani ati heti lai hian Afghanistan mi pui te chuan kumsom ni liam ta a Taliban ten Afghanistan a ro rel na an chan laya Islam sa khodan kher mai le khir tak tak an man ang kha an hmang le ang ti hlawin an ram chho san tumin airport a anin sekmur to wa hetianga anin nek na lama hian nun na chan po anom to ani Inrinia Trangkhan Taliban political official te chuan an ram politician langsar te chu an khom kwal to a an president Louis Hamid Karzai le Abdullah tepo an komjinga hian an tela Abdullah hi High Council for National Reconciliation how tu ni in ani hian Taliban te ne na anin biak nuwa hian Facebook lama post siamin anin biak na chu sarkar thar mi zong huap tur siam tum da chungchang an soi ho ni in asoi heti lai hian Afghan political leader then khat chuan sarkar thar siam tuma in biak na om mek chu soi selin mipui sarkar siam tum na a om lo an ti a Nazat i Hambas tagi Afghanistan party hruai tu Sayed Esak Gailani chuan kan game khelme ka hian mani in hai vur tum na chau omin ka hria mani chau kanin ngai tu a Afghan mi puite za na reng om lo ati mi mai bal governor hui ata Muhammad Nur phei chuan sarkar thar chu mitin huap ani lo chuan pum thei ani lawang ti asoya indona hi ala top lo kong thui tak zo tur kan la nei ani Taliban te hi kan en chinanga an that chuan kan pom mayang chutianga ni lawa mi puite kan lung oi lo chuan indona hi akal zel don ani ati bok